Ole thuma kan nei ve lo kanga ei kan channel te milonga I hlut saka milonga I thlak sak thina kalom hle maya tin thon thu le tu pulal tan zawa khiang te laka po hian lom thu kan soinon le a ngai thatu ten milo share saka like le comment te po milo war sak turin kan som thar le cheu ani kudzung puitiat thamblinga le tu laltan zawa khiang te man lai hian lo ni tu pa tar to tak hi a oma nupui tar to takan ei boka an nu pa chuan an upa in an tar to hle a ma se chuti chung chuan fa an la nei thei mi lova fa no dun thin hle ani ni khat chu lo nei tu pa chuan rong bol turin tap chaka me chema abula loading anu pui tar to tak chuan pa a kan nun hi a xiaomi ti ve em hei kan tar to sia fa kan nei thei si lova ke chu fa hi ka top thei don lo ni hi atia lo nei tu pa chuan ni e tro nu I ki po hi fa ka ot ngot mai eng anga mel chiale eng anga te po ni don ma se kan fa tur ni phot chuan kalom emang tin mangang takin fa aw zia chu anu pui hna chuan a hrilh ve a ni tam aliam ma chuan lo nei tu pa nu pui chu adam lo ta a apumana riai khuma atluzala engtin tinemo apumna tire tuma damdoi ei turte angai tu la chuan nawa pai ni ti an mu chuak ta a an nu pa chuan an hlim ta em maya kan fa chu mel thatak ni se o ti ten an nu pa chuan an soi dun thina an hlim thei hle mai ni chutia hlim takan omlai chuan ni khat chu lo nei tu pa nu pui pum chu anata thut maya naw nei thei turin anaw nei hun ala thleng si lova an mangang ta hle maya ti ngai na shalo takan omlai chuan lo nei tu pa nu pui chuan nawa hring ta thut maya anaw te shin la chu a pasal ne nan soidun ang tak takin kudzung puitiat lekhinia kudzung puitiat lekani wang chuan thamblinga kudzung puya an vuah ta ni thamblinga chu atet ma wangin anu le pa chuan thanglian thur thei se an ti hle thina a than thei nan ti in ei tur tha an pe a ma se alian thei chuang lova kum khat aliam nu po chuan asan lam le alen lam te chu ala pa ngai renga kumdang aliam le zel nu po chuan ala thang chuang lo ni amaro chu thamblinga chu te hle ma se aril ru fing em thunga athil soile athil ti ve reng te chu afin thin awangin adik thlar vek thina anu le pa po atil hom hle thina ni Trum khat chu lo ni tu pa chuan thing tu tura du wangin thing kit turin ram hnuai lam apana arwal chuan afapa thambling po a hruai tel ve a ram hnuaian thlen chuan thing ki tur thadeu mai hian hua lo ni tu pa chuan o awahan pui tak em sakor talai lir kanga kal lo chu ka in chir hle mai ka thing phur ho tur la hi atam mel ro pui sia mi tuemo sakor talai lir miron petu tur hi se o ati wanga thamblinga chuan apa thu soi chu alongai thlakara kapa lungai su keiman karon peng che atia lo nei tu pa chuan nang chuan sakor talai lir chu miron pe thei lawang ite sia engtin ye iron in khal thlen theyang khoilaya nge sakorte thunum turin I thutanga atia thamblinga chuan ka thei ve mayang kanu in sakor talai lir chu tlan thei turin bot sei masa se chuta ke chu sakor benga ka thuanga ring tak takin sakor chu akal dan tu ka hrilh mai don alom ti na pa chu alo changa apa po chuan arem ruat na chu apom pui ve ta thamblinga chu sakor talai lir la tur chuan in lama kir le ta
Thamlinga chuan anu chu sakor talai lir bot se tur chuan a hrila anu chuan sakor talai lir chu tlan thei tur chuan adin tir tawang maya thamlinga chu sakor benga a hlang kaya a thutir tawanga thamlinga chuan tlan ro le tin sakor chu au talau lau maya sakor po chu atlan ve zela kong dik po chu azo ve ta zela ni thamlinga chuan sakor chu athunin zela apa omna lampan chuan antlan char chara ram hnoi pik deon thlen chuan papani sual mel tak tak khian thamlinga sakor tlan lai chuan hmuwa chumi te pani chuan thamlinga o chuan tha theya ama an mu thei bok si lova makan ti hle mai ni pakhat jok chuan thian pa awamak vemole sok sakor so thunun tuan om sia pakhat jok chuan thian pa awamak vemole so sakor so thunun tu anom chu ni sia ma se mi hring hmel reng ka mu thei si lo tina thian pa chu hrila a thian pa po chuan ni e amak hle mai ke pon kalro ti ri chu ka hre thei alom alo ti ve a an pani chuan sakor chuan khoilam nge panzel hriat an chak em ema chu wang chuan an zui rutani thamlinga chuan apa omna a inkhal thleng ta kapa hei karon thlenge sakor benga ka om hi min hlang tharo le aron tia apa chuan thamlinga chu a hlang thata iti thae hei iron inkhal thleng ta lom tin thamlinga chu apa chuan alo fak mola chung zong chu mi pahnih sakor zui rutu tek chuan an mu veka thamlinga chu kutzung pui tiat lekani ti ten hmuta boka mi pahnih te chuan thamlinga an hmu chuan mak an ti hle maya chu tiang taka taksa te chu engemoti ruk tiratan atangkai an ring ta hle maya lo nei tupa hena chuan an kalta kapu ifa paduat lai hi min leiti ro kan du e mai that takin kan an kolang an tia lo nei tupa chuan ka fa paduat lai hi ka hral phal te ulo mai tin lo changa mi pahnih te chuan kapu min leiti ram ro poisa tam tak kan peng che an ti le a lo nei tupa chuan ka fa pa hi ka du ema ka tan chuan khovela thil lu berania poisa tam tak pon alei zo lawang alo ti le a chu ti lai chuan thamlinga chu apa kor chung ipte a chuan alo tom ke ka apa le chung mi pahnih te in biak na po chu alo hre ve ka apa ipte atang chuan apa dar chunga chuan aron lon kaya apa benga chuan a hril ruta a kapa hemi te hnen a hian min hral ro ka kal venga mase karon le thuayang tin thamlinga chuan apa chu a hril ruwa lo nei tupa chuan a fapa thamlinga chu chung mi pahnih te hnen a chuan to takin a hral ta mi pahnih te chuan poisa tam tham tak chu thamlinga pa kuta chuan an hlan ta a chumi te chuan thamlinga hnen a chuan khoya nge kan thutti rang che an tia thamlinga chuan pakhat jok hnen a chuan ilukhum parlaya hian thut ka du ilukhum parkuala khan ka kalkwal theyanga khovel mun sang malam le hnunglam te ka thlir kwal thei dona lom atia ti chuan chupa chuan thamlinga chu alukhum para chuan a thut tir ta chumi pahnih te chu thamlinga hroi chuan khopui panin an kal ta tlawa an poisa nei zong sengin thamlinga chu an leya wangin poisa an nei to lova chumi awang tak chuan thamlinga chu man tangkaya engtin tenemo thil hu tak ruk tir an tuma an phur hle ani thamlinga po chuan pakhat jok lukhum paratang chuan khochin te lo thlir ve boka an kal thui deuh hnu chuan khuwa chu a thim don hnai ta thamlinga chuan ka chuk du to atia anni po chuan thamlinga chu a omna lukhum atang chuan an hlang thlave ta chuti lai tak chuan adin na hmuna sajukwa chu a hmurrana lukhum atanga an hlan thlaka lei arap cheti chuan sajukwa chuan alut ta dai maya kapute u mangtha u tin
mi te chu aron au vela mi pahnih te chuan sajukua chu an laia mahse khua thim tran to bok nen thamlenga chu an zong hmu thei tangang lova poisan nei to lo bok nen an thin rim hle maya ti ngai na dang an hriat to thlot lo wang chuan thin rim treuhle kut ruak chuan an ho taringot mai ni chung pa pahnih te chu an ho to ti a hriat chuan thamlenga chu a biruk na sajuko to patang chuan kongdang dap chopin chu atum ta khua thim to wangin kongpo mu tha thei lova a boi hle maya a kut le ke te chu a so tle kang ti hlau bok sia phim khur tak le hlau tak chung si chuan lei hnoya chuan pon lampanin akal ta den na khua tlai to wangin pon a thlen ma chuan amut te po a chuak tarum ruma a chaw to bok sia akal na kong la chu mu har sa hle mai bok sia a bei fe nuwa chuan pon chu a thleng ta ma se khua thim to wangin a tlu sualang ti a hlau ta hle maya kal chu hu pur ta hle a ria na ka zon mai angai don ta ni hi a tirel ruwa ai ngai to mang an em lai chuan ko panga nap khon om na kor khoro to tak chu anek fu ta e hiao hei chu nap khon om na thina ni don hi heta hian kamu mai teng ka him berin ka ring atita nap khon ko ra chuan aluta arem theyang berin amuta at maya amai mi ching ta diara chutia amut til trep lai tak chuan konga kal te tong thom chu heta mi pakhat konga kal hian a thian pa hi a bemol mola pastor ina tang karwale rang ka chak te so engtin ye kan ruk chu theyang o a hantia thamlinga chuan chung mi te chu misualan ni nge yin a hria a ama hruai chuak tu ata na hmang tangkai tumin keiman ka than puyang cheu ko omna tang hian min hruai chuak ula tin a auta a misual pahnih te chuan thamlinga chu an hu si lova mak an ti hle maya tunge mai ni le an tia an hoi vel ruaya thamlinga chuan a omna hun chu a hrilfia chung misual pahnih te chuan an zong muta a omna tang chuan thamlinga chu an la chuak ta ni misual pahnih te chuan thamlinga an hmu chuan mak an ti em maya ram hoi ter te ite sia ke ni thil ruk tumna hian min pui theina in ei kan ring lo tin thamlinga an ni so hle maya thamlinga chuan in ruala kho chu min hruai ve chuan ka pui em ang cheu pastor tukver bar kara kalutanga indu chu karon hnuk chuakanga in lo lamai don alom atia chung misual pahnih te chuan thamlinga rem ruat dan chu than ti em maya ole isoi angei chuan ti don nia antia pur takin thamlinga chu an hruai ve ta ni pastor in chu an thleng ta a an ruam han lok ang chuan misual pahnih te chuan thamlinga chu pastor in chunga chuan an lu tir ta a thamlinga chuan pastor in chunga lu che chuan eng hinge indu khoi hinge karon pek chu don cheu tin misual pahnih te chu a au ta leng maya thamlinga chu aw beng cheng to lo tur le film khur turin an lo hril ru sera chu an thu hril chu hrathiam mi lo ni om tak hian thamlinga chuan eng chu mo indu soite u tin misual pahnih te chu ring takin aw le ta aw thom chu hrin pastor te umpuinu chu a thang har ta hlol maya chu ti la chuan thamlinga chuan aw dan ngai rengin misual pahnih te chu ala aw kum vak ku vaka misual te chuan pastor te umpuinu thom an hriat awang le man an hlo awangin kilthim lam an pana an bir ta pastor te umpuinu chuan thom hriat chian tumin amutna tang chuan a tho chuak ta chuti lai chuan misual pahnih te chu an birok na kilthima tang chuan an non chuak le a thamlinga hnena chuan engemotal ru chuak turin thu an ron hril le meka pastor te umpuinu chuan kongka a hong thuta pona misual pahnih ding te chu hlau emin an tlan cheta ngal chon mai ni thamlinga ro chu inchung kila chuan alo la om taran thunga pastor umpuinu chuan misual pahnih tlan chi te chu an tlan chap awangin
chia angai lova an tlan chiat to beranu atia inchunga alet san le ta a thilbo om manem o ti in chung chu en fel le a om lem lo mel ti in muturin amut na pindan lama chuan akal le ta a thamlinga chuan pastor te ompuinu chevel chu abiruk na inchung kilatang chuan alo thli renga amut pindana alet le nu chuan abiruk na tang chuan alo zuang chuak ta thara kamut na tur nuam deuh kan zong te ang tin mut na mun nuam azong ta pastor in sira bong ina chuan akal ta bong in kianga chuan bong ei tur ni om tak bu pol in tiang ur mai chu muwa bu pol chunga hian muila anuam phianang tui da vin mut ka tumanga huwa war huna kanu le pa te nen ka pan to mai don ani atiril ruwa bu pol chunga chuan tui takin amuta jingkhua lo war chuan pastor te umpuinu chu alo thota bong cho tur bot sei tumin bong in kianga thamlinga mutna bu pol chu a hai thata mok maya thamlinga chuan amut tui ema wang chuan pastor te umpuinu in amut na ron hai thati po a hrelova a har meu chuan bong chuan ei turzinga atela wangin alo mum til to hi alo ni bong ka chunga chuan aum taran maya thamlinga chuan aom na mun chu mak ati hle maya hei khoya nge ko tak ati ta roya awa hanna le mem ve athim boxi tin aw ta chiam maya aom na mun chu a hrethiam ta bong ka chunga aom mani ti ein thre thei ta amang ang ta em maya bong chuan a pumpui lama alem dayang ti hlau boxi bong dang lama chuan tol thuk a hlau em mai bokani amalama apen deuh chuan bong ha chuan alo thria lang ti hlau boxi mang ang takin bong ka chunga chuan a om ta ni chutia mang ang taka om lai chuan bong chuan bu pol chu apet muar renga alem zel boka thamlinga chu chung bu pol ho rol chuan bong pumpuya chuan atlalut ve ta nge bong pumpui chu sheom ati hle maya avahan thim le zual tuk verom lowem ni boro kip tur nei lovin ka thimai don tin bong pumpui chunga tang chuan awak waka bong chuan bu pol apet zel boka a pumpui po chu a khat to hle mai ni thamlinga chuan omna tur zong kwal renga a omna pianga chuan bong chuan bu pol aron lem lut zel boxia amang ang tatak setani bong pui thilron lembel to su tin ring tak takin aw chiama chuti lai chuan pastor te ompuinu chuan bong hite chu alo sor ve mek boka thamlinga chu aw ngai chuan thei to pinalo la aw renga pastor te ompuinu chuan thamling awri chu a hreta bong pum chunga tanga richuak ani ti a hriat chuan a hlau ta hle maya a bong hute sor lai po chu ada ta sok soka atlan ta dai mai ni pastor te ompuinu chuan in chunga tlan thlen rual chuan pastor bong so tongania a maklutuk ati chul maya pastor chuan a oi omlo mai i hresual aniang alo ti san maya ani chuan kapu ani tak chuakla wangai thlave ma ro atile pastor po chuan an ompuinu thu soifin fi tur chuan bong omna hun chu apan ve ta bong bula chuan adinga ori hriatum chuan angai thla uluk hle maya angai thlak wang chuan thamlinga ori chu a hre ve ta mak ati hle maya bong ko chunga chuan ramhoi te chi alut ani aring taringota pastor chuan an bong vulai ko chunga chuan ramhoi te chi alut ngei ni arina wang chuan bong chu ti hlum atum ta anom puinu le apui tu turte a ko khoma an zawai chuan bong chu an tal ta bong an tal ve le chuan ramhoi omna ni an hriat bong pumpui chu a hranin huan hnim zinga an pai ta dai maya bong pumpui an pai chunga chuan thamlinga chu ala ran mai sia pastor ten bong an tal hlim khan
bong pumpui chu zai tre ani aringa a chu ngal thei to mai alo in rina wangin alo man leya thamlingan arin laudan takin atom na bong pumpui chu huan pikara an paile ta dai sia o bong pumpui atang hian ka chuak thuain kalo in ringa pastor te khan an chemin an ron zai tat dona mokatia tuna chuan ka in hai chu ngai don ta ni hi atia bong pumpui do ta tang chuan chua tum chuan a be ta fat maya ha takina tholop plopa khothim thleng chuan a in hai boya bong pumpui bang chu ana le ma wang chuan thui takalon chho nu te chuan atol thale thina pon a in hai thleng trep ti chuan van doina dang atok le ta khuwa thim to wangin nim pikara chuan sihal cha zong anun chuak truama sihal pakhat chuan bong pumpui rim thang tak chu hria in thamlinga omna bong pumpui chu aron him thuta thok le khata apum hum ta dai maya thamlinga chuan pon chu thlen man lo wangin sihal chuan bong pumpui rol chuan adol vele ta dai maya thamlinga chu mang ang tak bokin sihal pum chunga chuan atal ta sihal chuan apuma thil chemer mera hriat chuan mak ati hle maya anga thachiang tak kara chuti lai chuan thamlinga chuan sihal chu aron beta sihal ipum chunga hi ka oma ka thu sei hingun takin ngai thate kalzela veng hora ina son satui tak ei tura oma sathi thun te chu du to kin ei theyang atia thamlingan sihal hena veng hora in tia shil chu anmani in nge ania anu le pa te mek na ania eng tin amo anu te chu ko har thei a in ring ani sihal ril tram chuan thamlinga te in lam chu apan ta hala thamlinga chuan kaldan tur le in chunga lu dan tur chu a hril zela sihal chuan thamlinga te in chung chu alut thleng ta thamlinga chuan anu le paten sa an da thatna thin te chu sihal hena chuan a hril zela ei mia tura hrilin a fui sau boka sihal chuan thamlinga thu sayang zel chuan eya eile in tur a hmu piang mai chu a inin a eita mia maya a topa phei chuan a pumpui chu alo lianin alo fan ta duar maya chu tiang taka pumpui len tak sia chuan sihal chu thamlinga te in chunga tang chuan a chuak thei talova atira thamlingan lu tura hrilna tuiluan kora tang chuan a chuak leng ta si lova atal boi ta hle mai ni sihal chu thamlinga te in atanga chu tum chuan atei kwala chuti la chuan thamlinga chuan sihal pum chunga tang chuan bengcheng alo siam char boka sihal chuan bengcheng to su tin thamlinga chu a hau khura thamlinga chuan thili ei hnem ve ni kha tin ring takin alo changlet ve zel boka chutia ring takan anin hela wang chuan thamlinga le sihal thom chu hriain thamlinga nu le pa chu an ron thota chauka kong khar an hon chuan an chauka chunga sihal loading reng chu an hmuwa sihal chu tha tumin an ve ta thamlinga pa chuan a chem hriam that tak mai chu aron lek chuaka he sihal hi ka thatanga asa ka san som vekang atilang langa sihal pum chunga tang chuan thamlinga chuan anu le pa te tong thom chu hreta chu vele kapa sihal pum chunga hi ka omania kalo ho to tin ring takin apa chu aw chiama apa chuan thamlinga aw thom chu hreta sihal chu film khur takin sat luma sihal ko chunga tang chuan thamlinga chu ala chuak ta ani thamlinga chu an ina ale thar ma wangin anu le pa te chuan an lo ngai thinin an ril ru te po alo ha thin hle maya thamlinga nu phei chu thamlinga alo let le ta tin alo ma wangin mitui atla hiala lom takin na fapa thamlinga chu alo poma achul hewa thamlinga po chuan mun sang van doina ato dan te chu anu le pa chu a hril mal boka apa chuan voikhat
ma mi hnen ka hral le to lowang che atia lim takin an chung kwa chu an cheng ho ta ani